Bul tangin ring deuhin ring deuhin kha a dik dawn lo tlat bye bye a ring lo e ring deuhin bawih te rawh le. Bye bye 6 welcome 7 tiro. Tiro. 1 2 3 bawihte fel thu awi. Maw 6 kha kan bye bye tep tawh a tunah lo ti ang ka duat teh khan aw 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 an la tawng fiah lo a maw kan naute hi. Bawihte kha chuang a lukhum pakhat hi chuang Tunah Bawihte birthday kum sarihna kan lo zai ang a happy birthday kan lo sa ang happy birthday to you happy birthday to you Happy birthday dear Hannah Happy birthday to you A vawi khat nan che mit lawk rawh se A vawi khat nan che mit lawk rawh le seven kha aw kum sarih a ni a kan va lawm tak em. Ui buaipui vek no hi fel em no hi chu nula ve lam a aww in bar e chuan aww amah kha barh ve reuh le no no puri kha barh ve reuh le. Ai seng tawh lo au maggie barh ve reuh le hei hetah birthday girl khan a barh kual vek ang a unau te kha va kal zel reuh le nawi lo chanpui zel la aw. Aw mami pawh khan aw umm va han fel hlawm e aw umm Mapuia tawp nan tawp nan ka i veng a thla lak ve ru aw ema mah i tawh kha a Mapuia last na keimahna tawp nan ka rawn ang ang ve nik nik chu chu aw nawi khan bar mai rawh se khawi keimah La lo hma ka ruah i chhe si. Enga eng maw? Ete nei sawi nghal rawh. Um tak e um nauin fel em tunah present present kan lo hmang dawn um um kheh sak ringawt la tunah. First nan present kan lo hmang ang a chemte kha chiah te kha. Happy birthday nghe nhạc ô nghe nhạc ô chú anh gì mô ôi ê ê lật lá nhạc ô ê ê khơi bố khơi bố lộc em xin thắng ê ơi ha Birthday puar a va tha em aw a duh tak a dawng tlat mai kan lawmpui em em e pahnih in an hawng leh dawn a. Enge ni enge ni oi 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 lawm lutuk oi oi a va tha em aw teh ka lo en chhin luih te ka lo lah aw tha lutuk saw pathum na an hawng leh dawn a tunah sawn. Hmanhmawh chu dik e. Enge bawihte hei hi maw bawihte hei hi tahan bawihte thian te sem rawh le hei hi sem phawt rawh le thian te a bul te ai hmanhmawh chu khawi thank you ti zel rawh le nawi pawh buai em em mai a aw gift bag an pe ve anih hi an present let ve anih kha an chawm kim em aw aw tikhan bak kha chu dah tha mai rawh aw le eh jana sata tur aw jana sata tur kan dawng ve a aw aw tunah a palina palina kan hawng leh ang aw pawina pawina bawihte. Nge niang aw. Wow, hom bun chin te ule. Kan bun chin rawh bite. Wow. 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 Oh, tikhan dah tha rawh le. Ei tur kha chu. Bite na kida. Tuna a five na aw. Tikhan bawihte lo pawm rawh lo pawm rawh tikhan lo khal rawh phel lo in maw. Enge aw niang aw enge aw ui enge aw muza lo ehe ehe ui muza kha nei lo an hria aniang aw muza nei lo ui tam ve muza bun hmak thei a bun bawk nen muza te kha mamawh alawm. Nui pawh buai em em a lo kawng ve a. Aw an thian dun hian buai em. Eng nge ni aw kha kha. Aw en ang emaw. Aw aw tunah mamin a hawng ve ang aw. Wow wow eitur chi hrang hrang te lo awm a a va nuam em. Aw toothbrush te wow ha mam te pawn a hawng a tunah mamin hei a hawng mek a nih kha kut kan beng leh ang ehe ehe aw aw eng emaw ni. Aw hetah mami hawn hi a tawp na. Saw saw kuri hawng rawh le. Aw. Wow! A lawm lutuk a lawm lutuk. Kawr lawm lutuk a. Wow! Khawi maw kawr kha han pharh teh u i mawi lutuk mawi lutuk. 27 I lawm em bawihte? Tunge? Oi a va han nuam tak e aw kan birthday ve em awi ah aw aw bawihte inkhalh tikhan phawrh hrih loh tur. Kan tar mai thei a. Aw a au nasa lutuk raipuar kha he. Eee papa nge a han lawm thusawi ngai anih kha hei hmuh tha lutuk aw aw nuam an ti lutuk a hei au nasa lutuk a maw. Hemi te kha keng rawh le hei dai bai bai rai pawh kha. Maggie siam pui teh. Ui Khu naute awm nia. Naute awm. Ka lo la chiang lo thla chiang deuh in. Hei naute bai bai ngai pawr. Naute rawn hring. Aw mimi pek a hawng leh ang a. A a te biak eng i pek hi a lo la thleng chho lo tlat a nikin a hranin kan hawng leh ang eng nge niang aw wow aw van tha ve aw ang mimi ka lawm e tawh le umm hei nauin a lo rem mek a tunah aw mami khan hung ve rawh se mami a hawng thiam ang em e hawng thiam lo maw a awm ang khalai khan ka dah kha keimah. A in bulah khan ka dah lo barbecue khawp te kha uluk tur a ni kha aw puri puri ka dah that tawh ang i tih thin kha aw chuvang chu nia toys awle ti rawh thil dah that tur khar nghal mawlh mawlh lam a nuam an ti hle mai hei wow an tia Bawihtei kum sarih na kha a nuam kan ti hle mai a kan beisei aiin thil pek kha a dawng nasa tlat mai a kan beisei miah lo nia khatiang kha. Khalh mawlh mawlh mai a a te te khan barbie in te an rawn pe a barbie rai puar te kha an rawn pe a kan lawm em em mai a ni. Thei lo ti lo hei teh le inkhalh ṭawm vek thei lo umm tikhan in ṭawm a ni mai tikhan.